voina kan movie en tur hi Chinese fantasy movie niin a film ming chu how long will I love you ti ni subscribe share le like turin kan nge na cheu he movie tira hian gu sia jaw ron langin Shanghai a chenga tinani hi kumsom pahnih mi le kani lain apa millionaire in car accident a aboral sana anin lian le moi takpo chu sanin jewelry dor pakhata chuan na thok vea anin nei le turin na satakina thok ma se ana tho bei tham tak wang chuan ala leile theilo tin looming aron lang vele ani po architect nin ma se design proposal te a harsat na nei achan chu client tam tak te du dan ani lo thin wang chu nia chuti chuan anom na khovel ve a chuan ril ruha taka omin in laman panta alan dan chuan annom na hun ve a chuan in pakhat hi an luani ti a hriat ti chuan lu pon ai rong bolin chome te silfai chuti mek lai chuan gu po bat tapa in bualin lu chome chu aron om ta thut tin luming ai rong bol na po chuan gu thil man te aron om vele nol chuta gu thom no te ai rong bol na chuan lo omin ai tur siam la gu bedroom a alo om vele bok chumi zan chuan anom na hun ve ami an thil nei le da vel te chu in thlak thleng kualin makti le hril hai tak chung chuan an mu ve ta top zinga lo ni chuan gu chuan looming maya beng ri thlop chuta harin anin ve chu alai taka hian alowin zom hi alo nia tin chuti anin muthut le lo mudun reng anin mu chuan makan ti hle ma se an han hoivel chuan engtin tinemo anin chu alowin zom reng ani ti chu an muthiam gu tukver lam chu ni sa hlein ming tukver lama la ru alo sur ve bok ti chuan ming chuan akong khar lampang chu hongin atan chuan thil pa ngai takani ma se guinan mu ve chu hun kal towa alet le ni ti chu a thiam anan soi sian chuan kumsang khat zakwa somkwa pakwa kumalo nia tin gu kong khar lama khan chuak velein ming chuan kumsang ni som pariat khovel changkang le mason tak chu awa mu vele ti chuan hun le kum in anglo ma se in ang pahnih te chu ein thlun zomani ti chuan hrathiama chuta gu chuan ming chu bengin amumanga ni le ni lote a hanin zot le thul anin hniale bakbak thin tin ti zel dan turte ngai toin thil chi rang rangan ti nu chuan arwalin kongkhar honan tum ma se chu chuan ina in zom zol tir so zoka chu mai ba ka chuan mi pakhat khovel zoka chuan anma ni kum nilowa du duinan chuak ve top thailo ti chuan ngai to na dang te puin gu pon ko chuan apa la dama wangin muturin avakal apa le ama ngei no panlai chu awa mu an hlimlai mela mu chuan lom hlein anun po ati hlim hle ma se lua biak awa tum chia chuan khovel chu lir hingang me in soin awa betheilo in lama gulet le nu chuan ming po in kumsang hi som pariata adin mun enadu ma se gu chuan a laptop atanga zong turin ati laptop po ala hriat ngai lo wang le ala mu ngai lo wang chuan makati hlea ma se aming anin sar se vele chia chu anin chu in zom le tualin ti chuan an hun kal to le an hun lo la om tur chu an enin an betheilo a chan po hun pakhata mi in ang pahnih a om theilo wang chu nia zan lo niin gu chuan a phone atanga hlate play in ei turte a han order chu ming chuan makti na thlir dau reng maya khovel lo changkan to na chuan makti na nakha tiran deuh ber mundang lo lang lein mi hausa rual le scientist rual te chuan hunin kal thel le in thlak thleng chungchang chu an lo zir ho me ka Bermuda Triangle chungchang te po lo zir hoin tin chu tianga hun le hmun ran maktak maya dimension pahnih te in zom khom na chu Shanghai khopuya ngei chuna thleng nia hria in chu hmun chu zong hmuwa hun kal towa let lea ti chuan poisa tam tak lak lu le chu an ho tu pa ber mi ho satak pakhat thil tumber chu niin tuna an project le research bei mek po a hlo thlin theinan le hlok na tam taka mana tel theina turin sum po aseng tawania ti chuan gu le ming te ron langin an zan mu theilo chu an ti duna gu chuan a pa accident dan te tin na hne na tang ki chain pakhat chi aro chunin anin le an thil nei dang ro hlu zong ta chu an lon puk te wangin an lak sak vek ti thu soya atu ka lo thlen chuan anom na kum ve a an ti tur ta tin an chuak vele ta gu thung hi chuan sugar daddy tur zongin tu po a in lei sak let le thei tu piang chu ngai zon le pasala nei hial po a hnial lawa ma se in du wang ni lawa in lei sak thei tur ngota zong chu mi te chuan an lo du bi glo tin pa pakhat ho satak mei tongin ani pona du hle ma se an first day ta tanga
athil du dan le ruam mante presentation manga ansoi chu pa chuan du lovin a chu san le ta dei a chan po business lam soi tur ni lovin in dei turan chu awanga ni chumi nu chuan papakhat ama gu kumlet ai po upatur jok chuan ruam man na chu apom ve hlau mai chu pa chuan in lei tur po pomin ma se a chan ve a in chu lei tur le an pahnih minga da dun tur anga in soin ATM laman pana tin chu pa chuan gu chu anei ang zong te la chuak tura ti inani panalak chu ve tur thu soya gu po chuan remti ve main asum nei zong te chu benga tang ala chuak chu pa chu poisa chu ken tir zelin tui lei tur anga a chuak chu aron let le to lo gu chu alo bumlek zok nin akal bo ta dei mai gu chu police station a kalin a reporta ma se zia hlei theilo aril runalu tuk chu a thudeu tlok tin ming po ron lang velein office bedroom a zu in ru kar lai chuan an company CEO le manager te in piak thom chu a herua ti chuan CEO chu chuakin manager zaw aron lang ani chuan CEO bum tumin asum zong te lak sak vek tur chuan ru manna alo siama aru kalo ve reng ming la chuan thom lo nein manager chuan ming chu awa hmua atong chulo na turin ani po poisa tam tham tak a business atana a pek tur thur a hril ming chuan sum chu mamo ve tho awang chuan alo ngai to tur thur hrila atu ka po manager mutur chuan avakal tangal ma se ming chuan ama ai main an CEO thawang chu a hawa manager la chuan hek turin evidence pakhat ma nei lo thu te hril ming chuan an CEO chu tia poisa nei lo veka om tur chu angai to thu soya manager zaw thung chuan ani chu mia takle midang te ringot ngai poimo lo tur chuan a hril tin ku ron lang velein ani po tho na dora chu na boi hle chuti lai mek chuan gu school kalpui thin zawya lo lang chulai muna boss berang chuan an tong dervel zawya la chuan a pasal millionaire ani thute anun nom zia thute asoi chuan gu po chuan pasal house tak billionaire nei thute anun nom zia te a han soi vele dinar nei pui turin zawya chuan an nu pa chuna som tangal ti chuan gu chuan mingtan kot ho sakin dinar chu a thian te nen chuan an ei hota atir lama chuan thilakal tluang viau ma se ming kot ho mante alola in bel thur ming la chuan UFO zirchina a tho thu ta soin chuta gu zungbuna lunglulem pakhat chu ta thlain ala kangral dei zui chung thilte wang chuan gu chu zakle na top maya chutia gu zakle trap chu ming pon lo ti hlim tumin chuti lai tak chuan lottery chungchang TV an ron puang ta dum mai an hmu chuan kwa a win tu ngei number kha anwa zong mungal an man ngei don ani ti an chian ema wang chuan hlim hlein poisa mu ma hau chuan an lo lom loka in dei te chuakin game sang ten khel chuta bar man to tak taka te po chuan an chol le zui waiter chuan bil chu ron kengin an thilin man chu an poisa nei sain dei lo zuin konfi tak hian gu chuan a pars chu ada khama atu ka ron khul chhole ngal tur thu te po asoi chumi zan chuan omdunin atu galo thlan po chuan konfi in tak hian an thil ti turte anin share chuta lottery winner chu anon puang don ta an ma ni nge an ni ti anin hriat chuan an hlim hle chutia suang to na ne na anom mek lai chuan an karta an lottery number kha about ta dei mai hun lo lakal tur le hun lo la tura thil thleng tur chu entikong mai nan ti danglam theilo ani ti chu an tha chuak vele ta tin gu pars la tuma an vakal chu pekle le lo phal to lovin hokonga te chuan anin hniala in haw rangin anin kalsan deuh maka chuti lai tak chuan billboard pakhata ming aron lang alan dan chuan ming hi kumsang ni sompariata chuan a ming thlakin CE alo ni to a tin na company chu China rama company lian ber pol niin dollar makta doi tam tak hu ania chuti lai mek chuan press conference nei tur chuan anin buat saya gupon ama zonga an khum chiam kha an nel thar level ming chuan chi tiang anga ro pui lo ni ta chu makti hle in press conference nei na chuan avakal ve a ma se chu tiang thila thlena wang chuan chulai hmuna chuan boina engemoni omin press conference po an nei thei ta lo tin sin chu angai to na hun kal to thil thleng zong ta chu aron choya tin ama vek ming nen pon an bana chuan serter ron omin dimension pakhata mi pahnih anom theilawani ti chiang tu chu ani tin ming sin lo ni ta hi ama mi ho satak heng project atanga lok na tam tak tel tum tu pa kha lo ni in chung thila abul tum tu berpo alo ni reng bokani tin saitins chuan sin nena ming chu gu ton ma ang khan omle turatin gu le ming anom tan reng chuan
ama mahun thlenga aboi vek tur thu hrila tin atu galo thlen chuan ming chuan miro pui tak alani don ti a hriat awang chuan manager puisa pek tumpo narin abang zui ta dai chuti lai mek chuan sin point gu chu muin chho puya soma gu po chuan a tir chuan tlang nel tum viau ma se ming bula omang khan atlang nel thei tlat lo tin mun sang sanga te chuan chho puin restaurant changkang tak taka te chuan a chol puya ma se gu chuan a ti thina ni lo wang chuan a thiam lo hle ma se zana sin chuan gu chu ming kal san turin ati a chan po an future atana apoi thei wang niin a in leina po apek tur thu te a hril chuan gu chuan shom ti viau ma se ming tan tin apoma tin sin chuan gu chu ming ne nanom tlan rang chuan atlak che tur thu te soin gu po a ho nu chuan ming chu akwa adu reng wang ni lovin ming ma khwa ngai saka wang chuan akal sana tin gu chuan a ina nei let le thu le ming chu manager zau offer pek tum kha pom turati in a chuak ta gu ril runa tak maya a chho nu chuan akong khar chu ani hlia pakhat chuan lo dovin chumi wang chuan gu om kher lo ma se awa chuak ve theya chumi nu chuan hun dang ron lang lein ming ta CEO chuan an manager in a phiar ruani ti chu ra chuakin anin suala an manager chuan an CEO chu vathuin zute intir ruwa man na siamin CEO chu accident angalan tir chu atuma chuti lai mek chuan gu po ron langin sin chuan apars restaurant a thei ngil tak kha apea ma se a kota ho manin zia ka va mu chuan ming zo ka ni ti hriain an pani chuan voi khat ma anin hmu le to don lo wang chuan anin fopa chulai hmuna tang chuan in ngai le in thlahlel tak chung chuan ming chu a chuak ta a chan chu hun danga anom to don wang ania chuti lai mek chuan ming chu an manager khan ron bia in CEO thattura ro manna chuan telve turin asoma ti chuan thil chu thiamin manager chu puya du lova lodana tum zo ti chuan ming chuan hun lo lo tura ho sak chan chu manager zau pui tura in pe in tin anena tang pon poisa lo la chumi wangin an CEO khan thi phain chuta tanga sum nei na wanga hosa chu lo ni zo chuta tang chuan sum du na hlira lo khatin sin ti na minga lo thlak chu lo nia tin mi te ne lo le mi te sual ti sum du lutuk mi lo ni chung thiang thil te a hriata wang chuan siam tha thei turin chance danga nei le ni ti a in ra thiama tin an CEO kar ki chu zuk enin chu loket chu gu ngei na soi loket khalo ni in ama awanga gu chu ra theile pa cha na lo ni zo ti chuan ril ru thar puin a theina zong nen an CEO chu a chan chuak man ta rama tin miduam sin po bozui ve ngalin CEO po ming chunga chuan alom hle gu po in nundan dangin hlim takin alo mang thei jok don alo nia gu po na pa athita lo ti a hriat chuan alom hle ti chuan ming chu muturin man mo taka kalatum ta ming po man mo taka kalin ananin mu chu ngai dam na le hlim na nen anin ena ma se gu jok chu a huna let le tur chuan aral tari ria ya abauta ani ming po chuan hun lo tura atong le ngei don ani ti ring chung chuan film chu atop ta ani Can anybody out there hear me?